Oi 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 hei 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 a rapthlak zia hi mawi zia hi oi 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 Pathian thil siam turu zia hi ee tikhan a chhuk thla ta khu khutah phone thlauh pawh hlawm tak a ni. Awle ka channel lo thlir tute zawng zawng in zavai in chibai leh vek ule vawiin chu hei kan hmuh ang hian khawvel tuikhawh thlalar lutuk mai leh Mawi ropui em em Niagara Falls kan kalna hmuhnawm em em mai chu kan thlir ho dawn a, kan thlir laiin a chanchin eng emaw ngaihnawm danglam deuh te pawh kan rawn sawi pah nual dawn a ni. Awle, vawiina kan kalna tur Niagara Falls hi Niagara River ah awmin US leh Canada inrina lai takah map a kan hmuh ang hian a awm a. Toronto, Canada a kan thlenna hotel hotel atangin kilometre 26 vela hla a awm a ni. Zingah hma takah thavin darkar khat leh chanve vel zet Niagara Falls lam pan hian kan inkhalh phei dawn a ni. Aw hei zing chhuak pawh a lo mawi hle mai a ti hian kan dak kual vel lawk a, tunah hianin Toronto atanga Canada Toronto Canada atanga USA lam pan haw tur kan ni a, tun tum ka video hi hman deuh Timothy a rawn zin laia Zopari te nen A pa te nena kan zin tum ami kha a ni a, video edit hun te ka neih thin lo vangin hei Niagara Falls han tih lan loh ngawt mai kha ka ui si a, chuvang chuanin vawiinah hian ka rawn ti ta hram a, tlai deuh tawh mahse min lo hrethiam dawn nia. Aw le eng pawh ni se le hei hotel atangin kan han chhuak dawn tan a, tichuanin kan han tlan zel e hei Zopari leh Timothy chu naupang ngang an nia zing tho mah nen an mut a chhuak lutuk a hei car ah an mut thlu phei bawk bawk ta mai ni. Awle tunah hian hei Niagara chu kan rawn lut tan a saw ti laia chhum kan hmuh saw mist ina siam a nia tui siper Niagara Falls atanga ah tui thla khami siper ina siam van dum pawl vek ni hian ti hian a lang chiang thin a vawiin chu khua thiang tha bawk a hei kan van nei dawn hle mai. Awle hei Niagara Falls parking chu kan rawn kan rawn thleng ta a car kan han park fel a tichuan kan hnung lamah khian tower lar em em mai Skylon Tower an tih mai chu awm a khi a chung bawk lai atang khianin khilai khi restaurant te a ni a ah khita tang khian hnuai lam ah Niagara Falls te hi chiang takin a thlir thlak thei a ni. Awle tichuan hei kan han phei zel a, a lo khut ta muai muai mai a. Oh my God! E khai hei a hmunah phei chuan a rikin a lo ri hum hum mai a, tui tam tak inkhawh thla lung a zuk insawh ri te leh tin lung kar a puk awm khatiang vel atanga a khawk te nen A rikin a ri hum hum mai ni, pui tham hle mai. Awle, Niagara Falls kan tih hian Niagara River a tuikhawh thla lian pui pui pathum te hi Niagara Falls an tih siamtu a hming phut chhan te chu an ni. Chung tuikhawh thla pathum te zingah chuan tuna kan hmuh lai saw a lian ber a, Horseshoe Falls an ti a, sakawr ki shape anga a kual mawi em em vangin. Tin, ral leh lampang saw USA a lo ni tawh a, sawtlai mi saw American Falls leh Bridal Veil Falls te an ni. Awle tikhan Niagara lui, Niagara River a tuikhawh thla lian pui pui pathum awm te chu kan hmu ta a, khu ti laiah khuan khu khualzin ten tourist ho in ah enge ah lawngin saw lai a khu chuai chuai lai thleng saw tisawn an va kal a, a lui hi an va explore thin a ni. Keini pawh nakinah hnuai lamah khuan chhukin lawngah te chuang turin kan la zuk chhuk thla ve leh zel dawn a ni. E khai saw an tla phuan var thla buah buah mai a tihian second tin mai hian tui a tam a tam kan hmuh ang hian 5.9 million cubic vel a tam hi chhum lo chat lo leh chak em em in an luang thla chur chur reng a ni tichuan hei a luang hi a chak em em bawk a a luan chak zawng pawh hi 56.3 kilometer per hour vel a chak niin an sawi a eng ang chiah chak nge chu khatiang lampang motor khalh thang leh chutiang mite chuan kan hre turah ngai ila. Aw tichuan heng tui fresh water te hi khawi lam atanga lo kal nge tih kha kan rilru a lo awm mai thei a. Northern Canada lama glacier tuiral ten lake lian tak tak an siam thin a. Canada a lake lian ber Superior, Lake Superior te leh a dang dang atang te a rawn luang thla an ni a hei. Tihian kan han kal phei zel a, thla te rem rem laiah kan han la a, a mawina lai atangin. Tichuan kan sawi tawng khan kan awmna lam hi Canada side lampang a ni a, sawtah a hmawr tawp lampangah sawn kan phei ang a, tui hi a hmunah kan va din chilhin hnai takah kan va en phei ve dawn a ni. Tichuanin sawi ang khan chumi hma chuanin a stop theihna lai laiah te han stop in thla te kan han la kual leh phawt a ni. Awi a turu lutuk hi sawi ngaihna a awm lo ni tawp mai ri hum hum bawk a. Aw Horseshoe Falls, Canadian Falls an tih bawk lam chu hei kan hnaih phei telh telh a, kan hriat ang hian a ri te pawh a ring phei telh telh a ni. Tichuan saw a chhum insiam kan tih mai a pawh kha a khu chho mup mup reng a, a sir velah hian tourist tam takin hei thla an la a, Timothy pawh thla han in lak tir a, tikhan helai hmuna kal chu a mawina leh ropuina han thlir bakah thlalak kha mitin tih chu a ni leh deuh mai a ni. Aw, kan ral leh lam saw sawi ang khanin USA lampang a ni a, keini hi Canada lamah kan awm a, he lui lai takah hian a inri, a inrina kha a awm ta a ni. Tichuan sawt lai bridge kan hmuhah pawh sawnin a lai takah hemi ram leh ram inrina hi a awm a ni. Hei Zopari pawh heta tang hian en a tum a hei, points a nei a man zawng vel a ni. Aw saw tlai a luan thlak tanna saw hei kan pawh phei dawn a, kan hnaih phei telh telh a, tui rawng lah chu saw mawi em em mai a, ni rawn tlang sang zel a hei van lah chu dum pawl tliang mawi em em mai a, ah tui khawh thlaina chhum a siam lah a a var khu chho nguai nguai bawk a ti hianin vawiin chu mit leh beng a tlai hle a. Aw tichuan khung chhum khu karah khuan khut lai hnim kara kan hmuh lawng Maid of the Mist khu ah chhum lo chit lovin tourist phurin a lut reng bawk a. Kum sangkhat zakua sawmkua pakhat khan Princess Diana in ah kum 32 kal ta anih chu a fapa William leh Harry te a lo zuk chuan pui tawh bawk a ni. Mi tam tak chuan khulai zuk chuan khu an hlau a, tui siper leh ah a ri ring lutuk khu helam atanga thlir hi an duh tawk mai thin a ni. Awle tichuan hei kan han phei zel a, a rem lai laiah ti hian kan han ding a, thla kan han la phei zel a ni. Aw helai han thut takah chuan hei Marilyn Monroe helai hmuna a thu lai kan dah a, ah sangkhat zakua sawmnga pathuma an film chan ah Hollywood movie Niagara tih kha helai hmunah hian an lo chang a ni. Tin Superman kan hriat lar em em Superman 2 1981 daih ami tawh kha ah hre pha lo tam tak te pawh kan awm ka ring a. Keini naupan laia hmuhnawm ti em em a kan thlir thin a nia, helai hmuna chang ang khan an han ti a. Tin, Hollywood movie dang dang Pirates of the Caribbean tih te leh a dangah te pawh heng lai scene hi a awm nual a ni. Aw, heng lai kan hmuh theih building zawng zawng hi chu hotel an ni vek mai a, tihianin kan awmna lampang atanga ral leh lampanga USA side lam atanga khualzin heti lai Horseshoe Falls, Canadian Falls an tih bawk thlir ho hi hei Kan zoom hnai chhin dawn a ni. Awle saw an ding thap mai a, tichuan heti laiah hianin ramri border line a kal tlang kan tih tawh kha za a sawmkua lampang hemi waterfall lam hi Canada side lamah a awm a, za a sawm chin chauh saw USA ram chhung a ni a, an inṭawm a ni a mahse Canadian falls an ti zawk a, ti mai la Canadian ho ta ang zawk mah mah nih chu 90% lai an rama awm avangin. Tichuan mi tam tak hian USA lam atanga thlir ai chuan he lampang kan awmna lam atanga thlir hi a mawi zawk e an ti a, ah eng pawh ni sela a mawi zawk an tih lam atang chuan kan han kal a ni a vawiinah hian USA lamah saw chuan kan kal dawn lo a, keini chuan khawi lam atang nge mawi zawk tih kha kan kal ve ve dawn lo avangin kan sawi thei lo a. Amaherawh chu han Google search pawhin Canada side lam atang hian a mawi zawk tih a ni deuh tlangpui zel a ni. Awle hei ni te pawh lo tlang sang zel a, mihring pawn lo tam tawh viau mai a. Kum tin hian a tlawhtu hi million 12 chuang zet an awm thin tih a ni a, an tam hem hem hle mai a. Mizoram mipui hi tun dinhmunah million khat leh point hnih vel tih a sawi a ni a. Mizoram mipui awm zawng zawng aiin a let 11 vel a tamin an tlawh thin tihna a nih chu a pui hem hem hle mai. Hetlai ka chhungte an lo awm tawh a nih hi. Oh my God! Oh my God! Oi! Oi! My head is spinning. Hei, a tlakna hnar ka thleng phei a. Eee, ka au rum rum mai a, turu lutuk, bon lutuk, oi sawi ngaihna pawh awm lo ni tawp mai. Hei tui hi an luang chak dul dul tlak palh te hlawm phone thlauh te maw oi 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 zoom pawh ngai lo re re ti hian a pangaiin a lang vek mai ni. Oh my god tikhuan a khu khu rawn chho char char te an chhum a siam a hei tian zoom pawh ngai lo re re pakhat mai ka zoom lo ni. Kan zoom chin ang aw. Kan zoom mai chin ange. Hetia tui khawh thla phul bulh bulh sang tak. takah hian sap ho hi chu an dangdai ve hrim hrim a, kum sangkhat zakua leh pakhat kum khan kum sawmruk pathum mi Annie Taylor chu barrel chhungah inkhungin hetlaiah hianin a lo far thla tawh a ni ti mai ang, a lo inlen thlak tir tawh a ni. A thi lo va, nungdama helai hmun far thla ti tawh mai ang, lum thla hmasa ber kan ti dawn em ni? A barrel chhunga inkhung avangin eng pawh ni se le hei a chanchin hi a ropuiin a mak dangdai ve hrim hrim a ni. Awle, a tui ri hum hum leh phul bul bul karah chuan hei lawnga zuk chuang thla turin kan let phei ta a. Kan phei kawngah te hei khua kan han hawi a, kan han thlir thla zel a. Lawngah khuanin a sen thap ha an awm a, chung ho chu heti lampang Canadian side lam atanga kal hi an ni a. Tin, saw ti lampang American side lam atanga rawn kal ho sawn a pawl, raincoat pawl an ha ve thung a ni. Tikhan lawng pahnih hi a vei tawn reng a, chu chu ram hrang hrang ram pahnih atanga kal te kan inhriat hran theihna a ni. He tilai hian boat ticket kan lei dawn a, kan la dawn a hei het lamah chi hrang hrang tihna a lo awm a khu, khu lampang khu American side a nia lang chiang vak thei lo a an ding pawl thup mai a American lam side saw saw kan hmu thei maw saw saw American ho lampang side atanga kal an ni thung a a pawl leh in ha khu keini Canada lam atanga kan kal vangin a sen kan ha dawn a ni aw engpawh ni se ticket lakna ah kan han kal zel ang e. Hi lai tang khian an rawn chuang thla dawn a ni hei zip line ah a turu dawn hle mai awle awle an rawn chhuak tan e awi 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 khi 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 awi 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 an rawn chhuak eee van pui em em aw khai awi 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 an view sawn nuam dawn tuk khawvelah chuan a ber ve pawl a niang chu maw a view chu awi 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 pui lutuk. Hetah hianin khu lawnga a pawl ha reng reng khu America lam side atanga kal an nia sawt laiah sawn an lawn chho nguah nguah mahse ni awm dan hian a zir vak lo a lang chiang lo mai thei a aw sawt laia pawl ha ho saw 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 America side atanga kal an nia Canadian lam side atanga kal chuan a sen kan ha dawn a ni. Hei boat ticket lakna a ni a sawtah sawn ka chhungte an awm tawh a kan va pawh phei ang a Daddy bulah an kal mai dawn lo ang Daddy wait It's not bad because it's, it's 27 look there. 27 like Canadian dollars. Yeah. It's like 42 US dollars. Awle hei lawng kan chuanna tur bul thut chu kan thleng thla tan ta a, ah Canada side lam atang kal ho chu hei kan sen thla ta thup mai a ni. Sawi ang khan rah leh lampang ho chuan a pawl an ha a ni USA lampang ho in. Aw tuikhawh thla kan hmuh ang khan ah a phuh khan a dawn lutuk a thli thaw nen ti hian raincoat hak vek a ngai a, a nih loh chuan kan huh vek dawn a ni. Ka hak ve ngai nia. Aw kan kal hma hian kan inchhiar var lawk deuh a hei slipper huh pawh a pawi lo kha kan bun lawk vek a ni. E khai hei kan hma lama kal an tam nguah nguah hle mai a, a hmun tha lai eh a lawng hma lampang eh chan lo a hlauhma vangin kei chuanin ti hian lai ka va tawn dawn a, ah ka pasal fanau te chu hetiang lampanga han tawn a han chuhhelh ve vak vak mi an nih loh vangin eh a remchang lai laiah ka kalsan an ding anga ka kalsan dawn a ni kei chuan a hma tak mai a va awm a. Saw tilai tuikhawh thla kan va pan tur Horseshoe Falls, Canadian Falls an tih bawk saw a hmai hma taka va lak ka duh dawn vangin ka chuh phei dawn a ni. Niagara River, look to port, or the left side of the boat, where we will pass the American Falls. It can best be described as the American side of Niagara Falls, which in comparison is a smaller waterfall that lies far to the left of the Horseshoe Falls and is located between Prospect Point and Luna Island. According to scientific study and historical research, it has been concluded that the American Falls will eventually transform into a succession of descending Awle tunah hian a falls lian ber Horseshoe Falls, Canadian Falls an tih kha kan pan phei mek a, hei kan pan pheina kawngah America ram chhunga awm American Falls an tih chu hei kan han tlan pel mek a, tuna kan hmuh theih lai khi a ni a, ah heti laia falls pathum zinga a lian ber dawttu a ni a. Tichuan khi ti laia a hran pau awm chhuk thla tawp khi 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 Bridal Veil Falls an ti a, helai falls pathum zingah chuan a te ber a ni thung a ni. Awle tunah chuan hei falls pathum zinga a lian ber ah Canadian Falls chu kan lo pan phei dawn ta a, tunah chuan hei a ri ropui rapthlak turu lutuk te leh a hmun leh hma a tui siper leh a engkim kha fiah zawk leh uluk takin kan lo thlir dawn nia. Oh my god. Oh wow. Okay, okay. Wow. Can't really see anything. I might zoom out here. Oh my god. Wow. We're literally right next to Niagara Falls right now. Wow. Oh my god. Okay, it's Oh my god. Woo! Woo! Sorry if my phone just died of wetness. I don't even know. Hold on, I'm just gonna wipe my phone. I don't know. Woo! Oh, it's actually raining! Oh, there's rainbows everywhere. I need to wipe my camera. Sorry if it's blurry again. Woo! Oh my god! Oh my god! Oh I can't even record it. I don't even know if I am recording. If it is red, it means that you're recording. Is it red? It's still recording. Oh my We're literally in god! Niagara Falls right now. I can't believe it! Oh my god! You can't even see the falls. You just see mist. Hold on, I need to wipe my phone. Sorry. Yeah. Give me a second. Woo! Woo! So beautiful. Oh my god, I can't believe my eyes. Oh no! Oh my god! My god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh Oh my god! Wow! It feels like it's thunderstorming. Look, it's so sunny, but it's so like. Careful! I actually feel so bad. Woo! It's almost a little rainy out here. I keep that recording. Oh my god, look at that side. So nice. Hold on, I'm gonna wipe my phone again. Phone hi suk zeuh zeuh angai kawr a huh vek tawh a. Wow! I'm recording again. I have to wipe my phone. Wow! Sorry, my phone. Khi ti khi ni khi kan din na kha khi lai khi ni khi na kan din na kha ni khi lai chang khian kan chhuk thlir a eh ropui nge oi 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 a pui lutuk a pui lutuk la han pui tak em oi khi lama khi America lampang ho an ding bawk a khi oi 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 camera hri leh lawk ang. Awle, tunah chuan hei a pa te Zopari te unau awmna lam kan pawh phei ta a, anni zawng lai an tawn chak ve vak lo avangin an awmna lam a lo hnung deuh hlek a ni. Awle hei American Falls lam pawh a phul tha bulh bulh hle mai a, a hnuaia tui tla per te hi tihian an so phul bulh bulh mai a ni. Awle tichuan tuna kan hmuh lai khi view point an siam a ni a, helam USA ram leilunga awm a ni a, tichuan American Falls lampanga tui ah khawhthla leh khaw ruai ruai khi tikhian a hmuh theih dawn ni awm tak a ni. Tichuan aw tuna kan hmuh lai saw Maid of the Mist lawng kha a ni a, ah Lady Diana te lo kal pawh a an nufa ho an chuanna kha hei an kawrah te pawh ah Maid of the Mist tih chuang khan ha a ni. Tichuan aw keini chuanna hi lawng chung lam a ni a, tihian hei kan han tlan phei zel a, helai hmuna ah USA leh Canada kal pawhna lei lar tak mai Rainbow Bridge an tih chu Kan chung lamah khian a awm a khi flag intar pahnih khi lehlamah American flag lehlamah Canadian flag a ni a, a lai takah khian ramri a inthen chiah chiah tihna a nih chu. Awle chutiang zel chuan Niagara River a USA leh Canada ram inthenna lai takah tunah hian kan awm mek tihna a nih chu. Tichuan heti lamah American Falls a awm a, tichuan hei tuna kan hmuh lai Horseshoe Falls an tih Canadian Falls kan tih kha kan hma lama khi awm bawk a, tikhan a mawi zawk chu tikhan a entu ten kan hre thei mai turah ngai ila, engpawh ni sela tunah chuan hei kan chhuk a lo hun dawn ta a, kan chhungkua pawh kan han inhmukhawm ta a, ah lawng chawlhna ti mai ila heti lai kan kan channa hmun kha hei kan rawn thleng leh dawn tawh a ni. Aw he lamah Zopari leh Timothy te nen pawh kan han inkhawm ta a, ah Zopari pawh a sam a huh ve nasa mai a, thla kan han la ho lawk ang a, helai hmun kan kal tih hriat reng nan te pawh sam huh chip chep in thla kan han la a ni. Awle hei kan lo chhuk ta a, tunah chuan ah tihianin kan awmna hi a zuk hnuai deuh a, ah a lui kam mai a awm kha kan la ni a, tihianin a chung lampang kan pan chho leh tawh dawn a ni. Awle khitah khian hei kan han chhuak chho a, chhuah chhoh chiah hianin souvenir store a lo awm a, kal tlang ngei ngei ngai a ni a hei. Remchang an hre hle mai a, ah tichuanin helaiah hian Niagara Falls thlalak hrang hrang te frame in an lo zuar a, tin ah chu mai bakah thil chi hrang hrang souvenir eng emaw helai hmun hriat rengna tana han hawn tur te eh khualzin ten a lei remchang takin an lo siam a ni. Awle tunah hian keini pawh USA lama haw tur kan ni a, ah Canada nena in ramrina border kal tlangin kan khaw lamah kan haw thla tawh dawn a ni. Awle tunah hian hei chhun lai vel a ni a, zing kan chhuah hma avangin tourist tam lutuk hmain engkim kan zo hman a, kan van nei khawp mai. Tichuan lunch ei hun te pawh lo ni dawn chen tawh a, ril te pawh a cham chho mai dawn a. Heti lai hmun atang hianin ah USA kan pawh phei ang a, USA a state lo awm hmasa ber hi New York state a ni a, tichuan New York state a khawpui lar ve tak pakhat heti lam ah Canada lampang hnaih Hmar lampanga awm Buffalo ah kan va kal dawn a, Buffalo ah chuan Buffalo chicken wings lar tak ah Buffalo chicken wings an lo hmuh chhuahna hmun restaurant ah kan va chawl dawn a ni. Awle hei kan hmuh ang hian Buffalo USA chu kan pan phei mek zel a, Niagara Falls atang khan kilometer 47 vel a ni a, darkar chanve vel ang tlan tur kan ni a. Tichuanin hei tunah ramri hrulah kan awm tawh a, tihianin USA kan thleng phei tawh mai dawn a ni. Aw, USA leh Canada ram inrina hi lui a awm avang khanin hei tunah hian bridge ah kan han tlan tlang dawn a, bridge atang hianin a lehlam pang chu USA a lo ni tawh dawn tihna a nih chu. Saw ti laiah sawn custom check te a lo awm dawn a, sawtah sawn kan han ding ang a, kan passport eng ilo te an han check ang a, tichuanin USA chhung chu kan lut tawh mai dawn a ni. Welcome to New York State. And look at the buffalo. Oh. See the buffaloes? Uh, towards Niagara Street Buffalo. You sure? Yeah. yeah. See, we're, we're, we're going around the customs. Ole, tunah hian USA chu kan lo lut ta a, hei USA a state pakhat New York State. hmunah kan awm mek a ah tichuanin tunah hianin New York State a Buffalo hmun lar takah hian hei lunch ei turin kan han kal a saw ti laia home of the original tih lo inziak ah sawnin kan chawl dawn a ni a chhan chu nichin khan kan sawi thuak tawh a chicken wings buffalo chicken wings lar em em mai heti lai hmun atanga nu pakhatin a alo siam chen hi ni vang a ni a. Tunah hian a chhungah helai hmun thlen takah chuan kan han lut ve reng reng dawn a ni. Aw an chicken wings vangin an lar rem rem bawk a hei ah a nghaktu pawh an lo tam mai a eh thutna a la indaih lo a keini pawhin minute 15 20 tha zen zawn chu kan han nghak ve phawt a ni. Awle hei thutna ah kan han thu chho tan a tichuan engtin nge he buffalo chicken wings lar em em mai hi a rawn intan dan te menu ah hian an lo ziak a kan han chhiar nial nual a tichuan hei han hawi kual vel pawhin a hmun hi ah ah rei tawh hle tih a hriat a khami chicken wings pawh kha sangkhat zakua sawmruk pali chho vel atanga an lo serve chen a ni eng pawh chu ni se aw hei kan chaw te kan han order a chicken wings chu kan han order ngei bawk a tin ah naupangin pizza te an ei chak a chuvangin thil chi hnih chi thum kan han lam dawn a ni. Awle hei kan order te alo thleng a ah rin angin leh a lar ang chuan alo tui ngei mai a tunah chuan hei puar takin lunch kan han ei zo a kan hawna lampang tur kan pan leh dawn tawh a ni. Awle hei khawnuam tak maiah kan han tlan tan a tichuan kan awmna hmun kan state hi heti lai ah New York upstate atang hianin Darkar ruk leh chanve daih mai a ni a, a chhan chu khitah Canada ramri bul lampang atanga tlan thla kan nih vang kha a ni a, tlai khawthim hmain thlen hman kan inbeisei a ni. He lampang kawng hi a mawi thla em em mai ti hian hei kalkawngah thil thlir tur leh nature hrang hrang thingkung te leh tlang ram landscape mawi tak tak te kan thlir thla a, vawiin chu hei kan vannei hle mai khua thiang nuam bawk a. Awle vawiinah khawvela waterfall lar leh ropui em em mai. Niagara Falls kan fanna te min lo ensak avangin kan lawm em em a, vawiin atan chuan hman nuam mang tha mutui leh vek phawt ule, next video ah kan inhmu leh thuai dawn nia.